na chuan pol nga zirlai no pangfil le mel thadeu te ngai tuana chak tak tak tenen zirlai poimo deu mai kan zir ho don ani in che chak tem chu zirlai poimo deu chu EVS a zirlai pangana thlai chi te chu ti kha ani thlai chi te hi tereu te an nia tero a then te phei chu te me ma an len zong te point ang lova ma se an tro tak tak chuan thil lian pui a te poron tro chwa kan ni tero a te le nangin a poimo em ani ama sain thlai chi la mulo la shelo kan omem o thei hai hi kan sha thawin rin oma tero kan ei toin rin oma thei hai hel chu ko ra shinga a thur tuye me ni a kor kha alo enga ser thlum rong anga alo lan huna chuan thei hai kha alo min ta te na nia a thei hai a po kha thlum tuye mem thin ani chuanin thei hai kung te po in sha thinin karinga a kung then khat chu lian pui te nya then khat chu lian lutuk lo lo ol sam te lo om boka a na te po zum sei shing ania han en wang ula thei hai kung hi a khoi lai taka khyan nge a chi a omang o azunga nge nyanga akunga nge nyanga a na nge nyanga ara khyan a chi a in phum ru kang han ngai to wang te ule ole atam jok chuan in sha dik karinga thei hai chi chu na china kan soi tak thei hai min kan han ei khan achunga khan ei ve theilo amu sakdeu hlek alo omta ni khamu kha thei hai chi tinani khami kha kan paya kan ei ve lo abanga mu kan pai atang khan chora ron oma ti chuan thei hai kunga kha aron thang lian ta thinani tuna chuan thlai chi sang ken tir don chewa ngun deuinin lo enanga an ming te karon soi bok dona chuanin thlai chi chu ate nge alian amam nge athap ti te engrong nge ani ti te ei chi ani em ti te ngun dewinin lo ngai thlanga in lo enanga a hnuwa hian hemi kan soi zwa hian in ti ve tur thil kha ka da don bokani ngun dewin thlai chi sang karon da te hi lo enang cheu o pakhat na chuan fangma chi chu a chhunga hian a oma sol deuh eng dal lam dewania a te reuh hle ani fangma chi hi chu kan e ngai lova pahni na lam khwang kan hulia lam khwang chi po hi lam khwang mu kha ni maya lam khwang mu chu han chum te hian atui me ma thingpui me ate kan mang thin ani pathum na hian mai kan huwa mai chi po hi achunga hian a oma mai mu ani mai mu chang deuh te kha kan phorowa amu kan khe a chunga mi kha kan eya a hang tui mani kan pi le pu te phei chuan rul hlut dam doyan tia an lo ei war thin hle ni palina chuan marcha chi kan soi vele thunganga marcha chunga khyana mu tereu te oma khing khi a chi ten nia marcha chu kan eya kan sha thewa then khatte phei chu tel lowin kanom theilo to hial mei the ani marcha chi ani vele thunga a dodlia chuan bu chi kan hmuwa bu chi chu khi bu hum kan tiang kha ni maya kan pi le pu te khan sum le sukin an deng faya chumi nuwa chuan thangrai nan thapa ti chuan bu faya kha an chuma chon lo chum tina ni chu ke ni chuan bu kha a fai sa in kan nei to a bu chi kha den ngai ve to lova ti chuan bu chi po chu kan ei tina ni chu parukna chuan bal kan hmuwa bal chu kan chuma thingpui me ate tin kan kanga chome ate po kan manga kan ei bang zonga kha kan da tha achia tan kan mangani pasarina ser trok kan hmuwa ser trok chi po hi ser trok mu kha nia
ser trok chunga khana oma achi po hi hei po hi an phorowa ti chuan an khea damdoi thadewani BP sang damdoi thadewani te an ti ni pariat na ni hoi kan hmuwa ni hoi par hi chu kan hret thawin karinga ko panga te alo par chei chhuaya ni hoi par alai taka adum neu hi achi omna nia achi an han lak nu hian nia te an pho tanga ani lo le an kang rawa ti chuan ni hoi chi kha kan lo ei ta ni hang tui em em tui kan ti em nang ni ponin ei fo karinga hei apek ten an zor hi mo adot lia chuan pakwana vaimim kan hmuwa vaimim po hi avain kan ni vaimim po hi kan ei lo zong char thadeu ho kha kan da tha a achi atan kan da tha ti na ni chu kan ei thi na ni chu adot lia somna hian iskut kan hmuwa hei po kan she larvia winarinom iskut chi po hi iskut mu ania achunga hian lian deuh hlekina oma heite po hi kan kang thina atui em em ani som pakhatna theihai kan hmuwa theihai chi chu theihai chunga khan om ti kan soitoa ei ngai ani lo ti po kan hre theu ome chuan kan thlai chi en te kha inang lo hlom hle ti kha kan theta a then te kha chu an rong te kha eng dewa a eng dal deuh te a then chu a uk te an nia an rong te poi nang lawa an len zong te poi nang lawa a then chu ei chi te nia then chu ei chi lo te nia ani nang lo hlom hle ni ti ro le tu na chuan in ti ve chin don ani thlai chi ka ron da anga eng thlai chi nge an ni ti kha lo shat kan tum don nia le in ti dik nge diklo in enteang pakhatna kan hmu chi kha fangma chi ania pahni na ami kha lam khwang ania pathumna mi kha mai ania palina kha bal pangana vaimim parukna bu pasarina theihai pariatna nihoi pakwana iskut somna marcha som pakhatna ser trokte anni inti dikvekem o in thiam viau to in karinge adota chuan heng ken tir tur te zinga hian ei chi lo kan thla sang don ani ngundewin athlala khi in lo enanga ei chi zong kha in lo soi don ani o in chan na te adik le dik lo en leng u o ei chi te chu mai lam khwang chana le bete te anni ole tun chuan thlai chi te po ai chi le chi lo te in thla sang thiam to a kan zirlai buwa khan gopala chanchin tlem kan hmuwa kha ngun deuin lo ngai thlaro o gopala kha anuin chana no ni cha turin atia mase ani chuan atlem kha hlawa ama thu khan chana no ni dang kha alo cha belle ta ni avain chana no engzan nge cha tak le o avain chana no li acha ta ni
achia kan ti chuan chana kha tuya khan ali pil ti na ani tuina chim vekani ti chuan atuk zinga chuan gopala khana chana chia kha ava en le ta chuan thilmak deuh mai lo thlengani chu thilmak deuh chu achana chia kha alo boliamani chu mole achia lai kha chuan tuya an pil veka engma boliama om si lawa ngatinge tuk zinga khan chana kha lo buak liam o sazu te nan lo ti buange niang achung ten chana dang khan lo da bel teu niang le mase gopalanu chuan poilove achan ve hi ka siamanga achan vedang hi chu puan huin ka tuamanga ka tronanga ka chortiranga ini te ka peve mai anga titani ngatinge engtin nge gopalanu chuan chana chu chortirang o tiro heng kan zona te hi ngun dewa kan zirlai te kan lo ena kan lo ngai thak chuan kan chang chho thei vek don ani le tuna chuan thalak en tir le don chewa heng thalak te zinga mi hi kan siam ma kan chia puam thin te in thlang le don ani pakhatna kan mu hi chana ania pahnina alem kan mu hi dal ania pathumna ami hi mai ania palina mi hi bete khang te khan nia kan chia puam thin te chu chana te dal te bete te tiro in shedik vekin karing letuna chuan kan zirlai bu phek som thum pariat na ami kha tila zong chuak ro ti kha kan ti ve chin don ani ta hian no pathum le chana tle ma zong kan mamo ta a hei hetia kan muang hian no ma saber hi pakhatna tin kan chin che anga adot le mi hi no pahnina ania ti hian kan chin chha le anga atop berami hi no pathumna katianga ti hian ka chin chha le tani no pakhatna hian chana panga ka da anga tuin ka le pil don ani no pahnina ero hi chuan lapon hu emo puan hu emo kada anga tuna chuan kanei rem chan jok puan hu hi ka hmanganga puan hu chunga hian chana panga bok kada le don ani chuan no pathumna ero hi chuan chana panga kha thil dang tel mya lawin kada don ani no pathum te hi ti hian ka chin le vekanga ni nuwa heng no pathuma chana hian eng thil dang lam nge lo om ti kha kan en ho le don nia ole ni alo liam le tareng maya nowa kan chana da te kha danglam na alo omem o inen chin don teang no pakhat na chana te chu alo lian de usotani hi hei hanen maula alo puamani hi amma mi aina lian sot mai hei no pani na chana chu hei chor te lo omani hi apuana te lo chor nanani hi kan da chuak dayanga plate a hian ti chuan a chiang le zwalanga no pathumna chana te chu an langai de ureng maya apuam chuang lawa ala song em chuang lawa an lo ro em mani le
ti khan no pathuma khan chana khan danglam na te kan muta a khang kan danglam na mu te kha in zirlai bu phek somthum pariat na kan mu table a khan kan chin chha don ani a in chang sa hi chu kan tinon to lawanga tlar ni na tang hian chana chuan tuya muem atia no pakhat na chuan hei tuya om luau meya o kan tianga no pahni na po hian puan huwa khan tuya oma wangin a chan na o kan tile anga no pathum na hi chuan tui kan da mi alo wangin a chan na ai kan ti ve thung don ani chuan a dodlea khan engthil danglam nge I mu atia no pakhat na chuan chana kha lo puam ani tiru hei no pathum na chana kan danen khan en taula no pakhat na chana hi chu alo puama alo lian bi kani chuwang chuan kan chan na hian alo puam kan tiang no pahni na chuan chor alo oma wang khan alo chor kan tiang no pathum na chu alo ro kan ti vele thung don ani chana chu atowem ti zona omle ta a no pakhat na chana chu ato lo wangin ai tin kan changanga no pahni na chana chu hei kan muangin a chor thale meya o tin kan chang vele anga no pathum na kan chana da hi engtin malo omlo wangin ai kan ti vele thung do ani ti khan kan thil mu te kha table a khan kan chin cha thlapanga ti chuan kan mu chwa tak chu no pahni na mi hi alo chor bi kani no dang tenen chu a te khin chuan alo dang lam bik ta a ngatinge no pakhat na mi te no pathum na mi te hi alo chor velo anlo dang lam no pahni na mi chau hi alo chor kan ti chuan no pahni na hian tuile boruak le eng chor tir tura amamo tok kha amuani no pahni na chana hian tuile boruak le eng amamo tok cha adonga chuwang chuan chana hian chor alo omta ani ti chuan hei gopalanu po khan chana kha puan huina tuama chor tir atuma tuna kan tiang khan alo choranga a chora kha alo thang liananga na teron chwanga kung teron neyanga chu lo chora chu shisel na ta na the ema I kan lo e ta thina ni mo shisel na ta na the ema ni ti kha kan shedonya gopalanu po khan tuna kan tiang deuh hian chana khapuan huina tuama a chor tir don ani kan no pahni na kan huang hian alo choranga na te lo chwanga kung te lo omanga khami lo chorakha mishing te tan ashisel ema vitamins thachi te mishing te tana thil tha tam tak pai tu ani adodlea chuan project pakhat thlai chi turo ti kha kan tile don ani kan mamo chu pote mo bure mo kan mamo a ke chuan hei kan ei rem chang zong dispokap hi ka mang don ani ti chuan dispokap mong hi in muang hian kan ti ko thlia anga ti hian lei ka chhunganga helai hi thlai chi ka da boka he thlai chi panga hi ta hian ka da lut don ani he thlai chi hi leya hian ka da lut anga lein ka chhil le anga tuin ka ti hnonganga ti hian ka da don ani ni enge mozat nuwa choraron omanga
alo rei deuh nu phei chuan hei hetiang hian kung te lo niin na tam tak tin a thlai a po kha ti hian alo to theuh mai ani ti chuan kum tam tak te ave nuwa chuan helaya thalaka kan hmuang hian hetiang kung anga hian aron om chho don ani le tuna kan tiang khan in thlai chinei rem chang kha in la anga in zirlai bua kan hmuang khan thlai chi ming kha in ziak anga in tu ni in ziak le bokanga anwaya tebula kan hmuang khan thlai san zong te anna I hmu zat te thil dang lama om chuan in ziak bok don ani khatiang khan in lama mani in thewa thlai chi kha in lo tu ve don ani ti chuan engti khuna nge lo tro ti te kan zirlai buin mu chwa tur tam takada kha khang te khain lo enanga in thlai chi tu kha in lo zir chiang don ani plans then khat cho eidan mak deuh mai hi an lo om reng maya chung plans then khat kan soi bik tur te chuan utok le sazu te hial hi an mana an lo ei thin ani chung thlai te chu picture plans kan tia Australia te Indonesia te India rama Meghalaya state ateng te khwan an lo omani chu hei model kan hmuang hian chung picture plan chu hei tui pianang deuh hian a omani chin aneya rim ati chhuaka chu rim chuan ran nung te kha a hi pa akka a hian ron futani khatia an ron fuk vele khana chin hian a chin ta tlata ran nung kha chhuak theilawin a chhunga hi tang ta ni ta chuan an lo thia an thi toya tang khan he plan sian chotha alo la lut vele ani chu amak kan tiem o ngun tewin lo enula a hmu nom te mai nia le mishing te hi latak taka kan zin thina ramsa te ransa te po hi chozongin mun la dewa ten kala sigle sa in thak te hian mun danga ten kalson ve bok thina ni tiro ani le plans te hi an che son ve theyem khai chi te hi an che son ve thein in ringem le ya an to sia an che son thei mya lawanga tiro le milem kan en dona ngun dewin lo en le ula in ngai tuana tin lo mangzel don nya o milem pakhat na kan mu hi hei khi na chema a thlok sep mai thlai chi a chi kha khi na chem leng ta a ti khan la dewa a chema ti chuan azin kwal vela azin top na khan alo to ta a ti chuan chidang alo chwa le a khatiang bo khan thli khan alo chema alo zin kwal le dora ti chuan azin top na khan alo to le ta ni chu thlai chi chu azin kwal la le mai ti ro le milem pahni na thung hi chuan thlai chi dang deuh hlek kan hmuwa heng thlai chi te hi mishing taksa kora te ran samula te anlo beta kan kalna pia nga khan ti khan I ran sa te po an kalna pia nga khan lo pudara thlai chi kha mun sang an lo watitla a ti chuan lo to le in an lo in thla pung vele thina ni thlai chi then kha theng bekang te ero hi chu an zin ve vak lawa ma se an zin dan hi chu dang dai te mai nia heng bekang te hi chu an lo ro hian an puak ta ni kha apuak ka khana chi kha apuak a the ta faka mun la dewa te khana perta ti khan an vatlak na khan an lo to le ta a ti chuan an ni po hian lo in thla pung le ta ani angai nom te ro thlai chi te po khati zong khan an lo zin the ani chu thli na a chem na pia nga khan an lo wazin kwala an lo towa then khat chu mishing kalna pia nga ram sakal na pia nga khan an lo wazin ve a mundang te an lo wato ve ta a mo khatiang khan thlai chi te po chun lo zin dor ani chu tuna chuan milem ke en tir don chewa ngun dewin in lo enanga engtin nge heng milema mi te hian thlai chi
an lo the dar pui ve ti kha kan soi ho le don ani pakhat na kan mu chu mishing hian thlai chi kan lo ti dar ve na samaya en tir nan hei marcha shing kan mu po hi South America mi te India rama sumdonga local te nan ron ken atangin marcha shing hi kan lo nei dei meya India rama lo dei me ni chuan mishing chuan thlai chi te ti khan kan la a kan da tha a mun danga kan chung te kan thona ti khan mun sang sanga thlai chi te kha kan lo tu in kan lo ti tro boka ti chuan mishing te chuan thlai chi kan lo ti dar ve na sa em mani adodleak alem kan mu chu savale mania sawa te hi thei tlan tu ten boka alema kan muang hian thei te khi ti khian an kenga mun danga te an vathlawa ti chuan khai chi the dar tu poimo takha an lo ni ve ni dodlia chuan ramsa te kan mulea ramsa te pon kan soyang khanin thlai te kha lo se ten oma lo eite thei lo eiten oma an lo e chuak le boka ti khan an pudar boka khatiang khan thlai chi te an lo ti dar ve le a adodlia chuan tui hei coconut kung te kan muwa coconut tla te kha tuin ti khana le na alen zela mundanga te alo len chuak ta a ti khan thlai chi alo the dar ve ani le kan thlai then khat te hi kan soita kang khan an local na kha la lomasin o Mizoram piang le Australia ne mo kan lo ti vek mai theya ma seram hlatak taka tanga local ten omboka chung te chutle ma zong kan thilang cheu o na china kan soitak marcha shring te tomato te alu te kha South America tanga local ania chuan heng kan mu fochin zi khlum te be te hi Europe tanga local ani boka coffee mu te borsaya be te hi Africa ramatanga kan lo nei te lo ni bokani ti chuan chung thlai chi te chuan khomwal le tuipui zau tak kal tlangin kan ram man lo thlengani an tui hlom sia a then de chu tel lo pon kanom thei to lo hial o metro le tu na chuan kan ngai to chhun zomatan heng te hi enang o pakhat na thlai chi te hi the dar lovin mun khata ta reng se eng thil nge lo thlengang panina mun la dewa thlai chi te hi eng tin ngen lo dar le khang te kha kanom huna kan lo ngai to le manga kan han soitak aya thazok te po kha in ngai to chuak thawin karingani voinia kan zir chhuate pakhatna thlai chi sang te an pian mang le an len zong te ei chi lo te kan sha thiama kan thliar thiam ta boka pani na thlai chi tu dan kan lo thiam ta a pathum na thlai chi atanga chor lo thei dan le an lo than chho dan kan lo sha thiam ta a tina to bera palina chuan thlai chi dar dan le ati dar tu te kan sha ta bokani khazong kha voinia kan zir lai te chu ani e